episode 49 tran tira chuan inil na chu an lo tran to a chuta chuan mi hi an local ko lui a mi pakhati kan hmu thei a chupa chuan butcher lampang deuh hlom tak monster dead revenge kan ti mai kha atong futa a bai don chi chuan announcer chuan magic achunga thok don lowa in tlan che ta ngai ni in that thei lowa Mashle aman ro khan a fu chau ni chuan na intor nuwa inun let leng ngati chuan fin chu kan hmu theia lo hlau thong hle meya tot po chu kan hmu theia chabi hmu thei lo wang chuan athina rim hleya dead revenge po chuan ve chen bok nen chuan so sang to hleya mes chuan dead revenge pakhati alo nek luwa chu midang ponen hmu chuan makan ti hleya avoi khat ne ka ti thlunia chu ti sap sapa mes chuan tuna dead revenge pakhat ka that to boka chabi zong che ka mabakta ati chuan dead revenge chu ron tholia chuta announcer chuan dead revenge ta hi thilnung an nilowa magic manga kai thole me ni wangin tha theilawan ni chutia mes chu atlan chetangat kata atlan che rol chuan aron te thuta dead revenge chuan amulo phata chuta abula max ti mingpu mi pakhati rong kalphaya chupa chuan dead revenge ho hi an mita chia Mashle an thil thret na atha hle ni atia dead revenge kal nu chuan anin tilian leta max chuan mes chu athil ti thei ta chu ashrila mes chuan a hre thim lok lo wang chuan cream puff mang chuan a hril fe leta chuan in cream puff mang a hril fe nu chuan a hre thim tak ngala max chuan dead revenge te hi chabi veng turan ti wang khan chabi ngor khan veng dona aron chuak hi chutlem ten nianga heti non chu chan po hi meron tum ni lawin an area bul na yam mim hringte na bo tur te in anong kal chok nga an let le ngal don ati chuan mes chuan a hra thim lo hleya all samzong in a hrilta dead revenge te kan zui ngai ati chuan mes chuan a hra thim ngala ti chuan dead revenge pakhat chuan zuya a zoi theng ber chuan an kala mes chuan chuya atlu te hleya Mashle in balance ta dead revenge chu akal bo nu chuan balloon pakhati mes chuan hmuta chu balloon chu anhoya chuan hampur na tur chu ma chu an khoi rol chuan are vaka dead revenge chuan ngala chu mi ta pani po chu an tlan cheve ngala an tlan chet nuwa chuan dead revenge chu akal bota an let lea mes chuan ti chet tuma an han bet che chu a relata an tlan chelia an bi ruwa dead revenge kal bo nu chuan an kal let lea mes chuan hei ti chet tur ni lo mo ti pa chuan a hampur na ber chu an ti cheta Mashle omzia chu nei re lawa mes chuan ti dang ka hria ti pa chuan max chu thil chu ati len tir vaka host chuan an atm ni heti ngan ti hi chuan a chi har mai zok don sin alo ti chuan mes chu a gym outfit a khan kan hmule theya alo virtual popa chu balloon chu ti purin ate pokta chabi po chu an lak phata chumi po rol chuan dead revenge chuan a le ngal boka ti chuan lens kan hmu theya lens chuan a gravel magic mang chuan chu balloon chu van lampang a chuan lo ti kangin le lampang na tak chuan a tlak ti leta thi chu lutin a pu phata adong ve leta ti chuan tot po chuan a chabi chu alo donga midang contestant sang po chuan alo dong ve vek to Mashle fin ero chu lau tak hian mun pakhata hian alo thuwa chuta to chuan chabi ka jong puing che local ro ti pa chuan hroi chu toma ama jok po chu ain hliama mes chuan max chu chabi chu pe ka tuma Mashle max chuan i senior ka niya i ru kha ni chungchang min hril to boka chabi hi ita tur zo kani kal ro chu tia khatlam pa han exit oma i chu ma pole ranking asang ti pa chuan athon ta mesa akal vele chuan lo leng ti mingpu mi pakhathian max chu aron baya mes po chu a chuak vele ngala chuta awa chua chuan a train te dang ho po chu a mu veka mi pariat avai na nom to gate chu ron in hong le in last contestant chu ron chuak dola chuta chuan max chu aron chuaka in hliam na sa takhi nia mes chuan i thraim ti pa wakal nei chuan lo leng ti mingpu kha pa kha aron tlot thua alua chona ra sakngal noka last contestant chu ania fin chuan lo leng to parani hi hetlai mi to parani hi chu lautia mes chuan a en charchara ti to su chu tia lo leng chuan tuya the tum chuan mes chuan protein shake chu alo siam saka a in ngala midang chuan makte tak chuan mes chuan ena
mes chuan ke mai chak tu ma kala mulo ati chuan lo leng chuan makati hle a chuta insual an tum chu announcer chuan insual su competition insual don ya chu tia next round chu entran leta chuta chuan mi pakwan nia mi pathum thaw in than sang an nia chuta team thum chun oma chu mi te chu crystal pakhat thaw an pe ya mi pakhatin crystal pakhat zel chun donga chumi chu team danga tangin ti chetanga ya ma se mes chuan alo boile to hle ya olsam taka shilfia chu a train ta chuan angai tin ria olsam tak chuan midang crystal ti chetangai ti chun rila mes chuan a crystal chu ti chia fin chuan a van boi thlak yo ti pa to ten chuan ani po chuan lo ti chevele chia Mashle to chuan lungai su kan veng himang che chun tia anarina tura chuan an telepota ma se mun sang thaw chuan telepota announcer chuan amang bok khan mun sang thaw kan teleport cheu ni aron ti chi chuan to chuan group match mokatia teamwork hi alo thaber mokati he tenga hian team inel tur mokati chu lo ti raw rawa ti chuan mi pakat o hian magic stick chungchang himin rela magic stick som pathum anoma tung ho chu master ko nanti master ko te hi chak big nia heng hian an ma ni control thei tu te chi hi an thlang thina a theilo tu te chu an khoi ve ni chuan an thi mak zelani I chu min hrila ti chuan fin chu kan hmule theia alo aule ngek to ti mu ka ni lo mi chu lo ti vak ti chuan fin chuan engpo ni se ka train te nom lowa Mashle totin an crystal ti cheve ve to ke ma hian en kim hin ngatani chu ti chuan hemi hi kanun na thapin ka veng hlim tu ani TNTM chi chuan in sual thom hi ria aven chu lo leng le mi pakhathin len suala lo leng chuan nang hi I chak lo ani ti pa chuan chemte akota chu avit lut ngeka chu pa chuan na ti zok te ya anna ti chu tur thei to lowin a thla topa ti chuan a crystal chu a thlau rol chuan ati chet sak ngala I chak lo ni ti pa chuan ading dewa fin po chu alo hlau thong to hle ya wal bula chuan omin wal kani chu tia ti chuan en chianga lo leng chu lom to lowa ye sati rol che chuan enge tain lo tia chu lo leng chuan aron te thuta wal kani ti pa chuan lo leng chu ena lo leng chuan gods te chuan ti mai thil pakhathi aron samona engte mamite su idu ka tiang ati chuan chu gods te chu po chu lo leng chuan ati bo vele ta mes chu kan mutheya full speed hian alo tlana asam po chu mushroom he tani to re lawa lo leng chuan ole naitor du lo chuan I crystal kharon la ro le ati chuan ka veng hlimangai ni ati che chuan lo leng chuan aron be popa makchu ti hle ya chet po chelo ingtin nge ni thei chu ti hala chuan macron chu kan mutheya macron chuan hetlai hian major deuh mi pathum bei poimo deuh an awni pakhatna mass panina lens pathumna lo leng ani te hi keima ang chen ni ma se keima min ang ber tu chu lo leng hi ni ani hi divine missionary ni tum ngai re lawa altar ron thon bok ani chu tia ti chuan lo leng le fin chu kan hule theya lo leng chuan fin chu ka hria che fin ms te roi ni nang hi larte menio mido ise pangin ati che chuan fin chuan color a chezongin chu lo tia ti chuan fin chuan magic spell pakhat hi achunga chuan hmang chu tuma lo leng chuan ngak chara ma se engma om lowa amma en le che chu fin chu lo tlan bo to fin chuan hemi ka veng hlimangai ni ti pa chuan a spell pakhat chu manga lo leng om na chu maktak mai hian ain thlak ta lo leng chuan fina magic chu a hrathim ngala fina tlan lai chuan a ke chu aron na thut maya chuta lo leng chuan ron ra sak ngalin I chak lo ni chak ang hian tum to su chu ran tia atak samun sang chu avit popa to lam te pho chuan lo leng a power chu an hrathim ngal veka lo leng chuan ama in tha tuma a ngonga han tin che chuan mes chu aron langta lo leng chu banga chuan anem popa fin lungai su I beina thlon lawe ti pa chuan lo leng chu khoi ngal bon ma se lo leng chuan na chu hre reng re lawa me sok chu anat pha chara lo leng chuan master ken kanai ni ka kuta hi master ken chuom ka te tringin nai voi khat mak la hrelo ni ati chuan audience lam po chuan makte tak chuan lo ena
principal po chuan tun trum chu kan first year ho hi an tha khop mai chu tia chuan na tur don ma se a nek pop popa omzia nei lo thu chu lo leng chuan a hrila lo leng chuan I thin pa hi ane Mizo isip midi school akal lai tang towa au nau pa wanga an hrit mai mai ni hi ati chuan mes chuan ka thin pa hi Mizo isip mi chak lo mi nep tak po ni ma se ama ai chak nang ma ang ma ding ngama keima ka chak ji hriat nuwa hian iding venga mangem ti pa chuan a bele ngal buan buana chuta ghost chu tian kau mai chu a khitran tamaya lo leng chuan o to na chu second form mangai do ni mo ti pa chuan form chak taka chuan aronom ta ni dil hi aron tlangal popa mes chuan lo bum veka rot pakhati la chuaka chumi mang chuan racket a siama ball pakhati siam boka ghost chu lampanga chuan a vop popa aron ti le chuan a vole popa aron ti le a voi thum na chuan na tak mai hina vua ghost chu a chiat pha mes chuan lo leng naom ji ka hriat tirang che ti pa chuan alu chuan a vok sak popa lo leng chu a bok ta zal maya lo leng chu a thloka chuan hemi hi na chu lo ni mo avahan na ngai em fe kathi sena chuak charchara a chuak top thei to lo ama khan fin kha kalauti na tur zia kha avahan na tak em chu ti vongvonga ti chuan mesle fin chu kan muteya a lein ko phaya ti chuan sin chuin thlakin micron chu kan muteya micron chu mi pani hian a lo bei ron do na chu mi te chuan be ve view ma se micron chuan a lo hnia announcer chuan team pakhat an out to wangin he game hi zo ani aron ti chuan to chuan mute engma tileng ka chakli engot to chu tia mesle to chu chutlai tangan chuan an lam vak vaka non chuan ti hleya ti chuan recron chuan nui pa chuan mes chu kanin elna to tle tur ka ngak lel to khop mai chu tia akalta keldo le principal chu kan mutheya keldo chuan principal hna chuan micron hi chak ngatinge meso achak angai ngai tlat micron so chak zo ni kumpo khan micron so divine machinery inelna khan telve se chuan riu hi chak lawang micron hi chak zo kang divine machinery nilna teltura le divine machinery ni tur hian micron hi achak ber chu tia principal chuan ko oi velo chu lo ti maka micron chu room pakhatai kan mutheya mi pakhathian meso power nei lo nangma hi chakber kan beiron donia ati chuan micron chuan banga chuan betlop kop chuan alo paya meron ti boy to su chuan altar nangpo leun rol sungche ati chuan altar chuan ole ole ke chu ken rol don lo rim chu lo tia chu micron an banga apai tak pa khan mokti tak chuan alo en topa achak tur je chu angai to hiela chuan messi ama hian lo thua eng moni te chu lo seya enga tinge exer ka lak vak thin achan chu ka pain la turin mentini atira chuan kaning thei hleya ma se osam tak taka kan han ti thei nuwa chuan nom ka ti tranta kuthi eng wangi kan nei threm kuthi kan nei na chan chu dumbbell kan choi theina ni ke hi eng wangi kan nei threm deadlift kan ti theina ni alo ti chuan fin chuan makti tak chuan alo en topa enga te nang male nang main bia ka ti chuan lemon chu mesa thutna chuan ran thu velia mesa amanga ije te choron soya ma se to chu abula chuan kalin aron lampuya mesa io kani thayam ati chuan ni thailo chu lo te maka trap do rong chung hian min reject ko maya min reject chu tia chu teng vela anom lai chuan keldo kha aron lam thuta mes chuan he pai ni masalama meron te boy to pa kha ni hi chu lo tia keldo chuan o ni e ma se kanin film lok thainge mati chuan mes chuan thailo chu lo tia mes ngai to chengro kanin film chuan I pas ngal don nia chu tia ole ani chuan in film chu ka dulom chu tia ani film tranta keldo chuan engmani ring ang deuh thil bel pakhati siama chuta chuan mes chu omanga om charcharanga round thu man telanga mes chu keldo an ona lampang opposite zel alo ti ngai doni atia keldo chuan chung lampang koka mes chu noi lampanga chuan hoya a hoi rol chuan engmani thil zum pakhathi aron chuaka mes chu adak chuaka ma se dak chuk chunga a hoi thlak thlata wang chuan a chak pha adot le chuan keldo chuan lelam chu koka mes chu boi tak mai hian oma a chan chu thil zum pan hi alampanga chuan aron thlok phaya mes chuan akut chuan alo danga keldo chuan
i chakhop mai ma se hemi lo bum le te ti pa chuan chem pakhat hi a phor chhuak ta chumi chu thildum hena cover chhuak veka keldo chuan he chem hian a fu rual chein hemi mai al dum hian akang chenga i thi ma lo chu akang charcharang chu tia ti fu chu atum charchara ma se me chuan lo bum veka ma se all pakhathi ron lutin a cream puff chu ron lak saka atlan cheta me chuan tum lo do chuan a hoi lo na lampang tur chu hoi ta keldo chuan poilo I tum wang hoi poin lo draw te meng o atia akalta keldo chuan angai to ro ro asa tum lai te khan mesan aluwa alo dang tum te a chak zia te le magic nei lo po divine mission ni ri ni tura heting em marong kal thei hi amakati thu te chu angai to chuak ro ro pona chuan akalta announcer chuan in la dot le tur chu 1v1 better dona ain be ma saber tur te chu tuna kan kau chukang ama saber atan etlar do matrangin mesa 7 gold coin nei atum puyatan micron or ka do matrangin 5 gold coin nei chotia keldo chuan altar khuan a hriat cheng chu micron hian messi a ne theini chuwang chuan ni micron khu a thlang do chat ti chu lo hrila micron chuan a power na sat tak mai hi an han chuatran ta chumi wang chuan fin po chu a thi dang pha lens chuan a power chak wangin fin po hi a thi dang pha ni ti chu to thena chuan lo hrila basic attack hian avakap chuaka mes chuan chu lo veilet tumin volleyball ang tak chuan lo khoi tuma ma se a thei re lowa tol hnung vonin banga chuan a ri deuh popa micron chuan khating email zo ma tur kha chu ni lo ati chuan thil khu chu ron ria mes reng chu lo lowa mes chuan silama tang chuan aron von thuta a zuang kang waka alu zong chuan a tau tir popa to chuan lens ne na chuan engiom zia mes kha a fu mo ka ti chuan nilo mes khan khami kha aveile theidon lo ti hret khan khami bol ai chak khan atol hnunga alom sonani ti chu hrila ti chuan micron kha kan hmule theia hliam chete po chu tur lewin aron tho chuak le ta infiam na chu kan tran don cheu lom le ti ro mes chu ron ti tameya ti chuan episode 4 chu to pani